Elvi entertainment hlir tu te chi bai le ve kule thun tum chu movie pa ngai unam rolu tuk tak mai Dora in the search for SolDoRaDo hi in an hovele teang Dora in the search for SolDoRaDo a kanchang tunu berchu Dora-i ania Amazon rainforest bul nai omani wangin ramwa po nuama ti thailu tukringot anlano pan e mawangin udi go nen ramwa tu bon anu na phal ngai lawa chuwang cho tv lama nula chelo e me mai kamila ramwa gringot chu anen thi na ne ma se ni khachu anpu abulon ram hnuai lama Dora-i le diago te unau chu a shoi tel ve a an ramwa na inka santi mai marlami te chanchin soi pain an pu chuan ritual mang siam banbun petel hlau mai le an ritual banbun manga marlami thiam inka stem biak dan le omze thui tak nei dan te po Dora-i le diago te una chu a hril buka he ritual manga nen biak na he kipu ante ne an pu tu chuan an ramwak tui deuh nge ne hole turin tlai to se chuwang chuan pu abualon zan kha chau chu tin atu te chu ram hnuai chona ri puya mutpa thon thu shila chuan tunan ramwana Amazon rainforest le a chevel a hian man lai thil hlu tak mai van sang takom ni tanga lo tla than ti mai SolDoRaDo kan thil du ber pakhat ti hlotling thei omani ti chu Dora-i le diago te chuan an hreve chia chumi Zawnna tang chuan SolDoRaDo zon hmu chu Dora-i chuan tumru na samai le icon moi te Miss Universe Mizoram Melisai te digi khobel te cha chang tonu pupi te channa thinlung thon thu po edu play lama en thei tura chop chuan ni towa ino en ve theu do nia chumi Zawnna tang chuan SolDoRaDo zon hmu chu Dora-i chuan tumru na samai le chuwang chuan apu bualon meble momna lekha pe a ma se ruak vek mai acha chu atumram kalkong vel ngai to lo wang ania ti chuan hunrem chang ma sabara Dora-i chu SolDoRaDo zong turin apu map manga ramwa tumta maktak mena kalkong tur lo in zia ka zo zel na lama zong te bo tong hlawa online bethai le zel mai chuwang chuan in kom ngai nga le memin Dora-i chuan in lama a hroi ho nga la ti chuan hun te liam ve zelin kum som hnuah po Dora-i chu puitling to veu ma se apu soi SolDoRaDo zon hmu chu alo la tum fan mai le phur to kin ramwa nia ramwak turin chuk thin ma se audia go ero no pang chiang khan ni to lawa ma se naw Dora-i an ramwa top na ni turin ni thu soi ta ka chuan diago pon phur takin a zui vele ngal an zon na tur puk puin vatlen che chuan diago phur na zong abo veka Dora-i zong te po puk chunga chuan lo lut ngam to bik lo ma se Dora-i chu no pang chiang main SolDoRaDo zon chu ala phur renga apu map le khapek po amang tangkai le khop mai chuwang chuan puk thim tak chunga SolDoRaDo chu zon mu ain be sai hle a be sai ngin malai mi fing in cast shui shwala mu futa chu shu shwal kipu hong chuan thilum zia she ta tuma apu shilang khan omzanei vekani wangin Dora-i chuan reife chiar nuwa chabiom na she thei hlo mai le ma sel sam takalak thein lo om si lawa chuwang chuan mi ngai san kamilai thil aken manga athak thleng zeu ngai ta athak che chu lak saknali na audio go nen po an hlim hle a ma se cha bithak chuan omze lo nei re vak lo ake che rolin Dora-i omna le a chevel te chu alo kang al hlua vanai thlak te india gon lo chan man ma se van doi thlak takin an pu map kha Dora-i chuan a thlau pal hlawa akan ral tak veka wangin SolDoRaDo po zon sun zong ngai na hre to lo chuwang chuan a chabi po nei ma se hun hmang nom ve thei to reng lawa
aril runam lo chana chung ten an hriat lo vaina udia gon alo se chu sak lo mai le chuwang chuan anu le pa te chau ni lo api te ngei pon te atanga ramwak thang ni na map te lo po azon mu thai tur thu shilin an foi phur saw sawa chu te chung chon tu bau nei lo thora le Superman power nei lo nga Dora-i chu inte khinin kim lo riau en hrian na nei ta thau mai chuwang chuan a udia go pon khonga in ti lim dan kong zon saka te atanga TV laman lo en thin ramwak thangan mi ngai san kamelai ta hnuaya thona hun rim chang ko mu ta ka chuan Dora-i chu ama ang bukin lim le thei hlo mai le ti chuan phur to kin kamelai ta hnuai na thok tur chuan sahuan lam chu apana ami ngai san em kamelai nen point muin Dora-i chuan nuama ti tolu tuk ringot mai se udia go nen an na tho hun en tran tak tak chu asan ve ven tho wang chau ni lo adu dan da na sahuan lo tu te kom thei lo wangin Dora-i chuan nuama ti chi alawa Diego ero azia mel phian mai chutian ni le gan na tho dan chan chin ban vele anin shil hu chuan an hau tu nu kamilai le a hau te thil ti ruk chu an hu fuwa an vapan hnai deuh chuan kamilai le a hau te hian le chunga SolDoRaDo zon mu thai na ngun lai chua chu an lo tum te an va mu thai hlau mai le an hmuang chuan an en thanai zela ato ba ngun da na bom niom tak an lai chua chu Dora-i tan an hmu vele bom hona turniarin puk chunga onen an la kha an vala vata an rin in kamilai thu shwa te bom lai chua chu an hung thei ngal pase bom chung ngun chu an lak chua ma main Dora-i bana alain vua chata an phel thei to reng reng lo chuti wal chuan an zon ber SolDoRaDo omna lai tak chu angun bu chuan a ko hmua kamilai te po phur takin local vele ma se aho te bom lai chua chu lo ruak vek to mai le chuti lai chuan Dora le Diego te una chok ru chu kamilai thu chue pa khathian alo hmu fu mana kamilai hne na shil hnu chuan Dora le Diego te una chu an zong hal chutian in lai chuan Dora-i chu angun bunin athunun chang om thut thuta kamilai te lakatrain ve him deuh ni na lang mangang taka tlan siat na Dora-i thopui na yai chu Diego bel mu hlui le kalo nei te mi pano pang pakhat wangin Dora-i chu thave chia in sefiano hunero an nei lo wangin kamilai lakatrang chu nayan Dora-i te unau chu atla chet pui ngal drefe ni lai chuan Diego po anno pang shoi pakhatin ka pala ma se wa nei thak ten kamilai sa hun en ko lai chu an chu san thai hlau ma sen driver bernaya en ram hnoya ache chol pui thuta man mo ta kan tlan che le char char ngai ngal chuwang chuan an chau deuh tlau to nge ni Dora-i ti lo chu man roing ma kin lo chuan lamin in lam ho le ve kan dua ma se Dora-i nai te mok alo ak tel hlau mai chuta chuan an mo eng kim ba ka Diego ip te po alo ak leng ve ka ti chuan SolDoRaDo zong tur chuan ngun in a ko hmun a lam chu an pan le wang hal kong bo angan in ngai chang pon Dora-i ngun bun chuan a pui thei zela ma sen du hun hmanero a thei chong lo chuti mek la chun kamilai le a hote pan lo zui zelin a si halpo a chor tangkai thei hle a khothim nuwa Dora-i le a thian te tui takamu thil lai chuan kamilai si halin Dora-i ipmak tak chu alo pu bo dai mai le atuk zinga Dora-i na ip te om lo te a hria che chuan an hual sot le a an moeng kim omna ni wangin Diego pon homai du ta ma se Dora-i chuan malam pan tang a du sia chuwang chuan an no pan lai ang lo takin ramwa te po apai zong nei to lo dan le khopui lama na dang tho zo ka du thu te chu Diego chuan sai chu ka hun kha le chen kha anau Dora-i lunga ti oi lo hlawa zui ve chu lo ni mel
Mase Dora-i hosan mai tum chia chuan Dora-i ngun bunin Diego chu athlang vele chia aphel thei bik chuang lo chu wang chuan pe lo tak chungin Dora-i le abel nu hlui na ya te chu SolDoRaDo zon pui le nga ya angun bunin akop mun na lama piang an zo nuwa an malam pan na tur chu an mani thiam na mangan kal ngai to rat mai le chu wang chuan an jinga cher kop le inkaste tong kipu thiam ber nai le Dora-i te chuan an thiam nan mang tang kaya nai po sudoku player ni na atang ka khop mai chuti le chuan an jinga mi pupui tling om chun Diego an ma shwaya abel no hlui nai le Dora-i te she thiam dan mangin an kalna tur kong chu siala lo tum ngal vandoi te hle ma se Diego va nei na zara malam chu pan le thei tur kong alo in do thei sha ma an zo kai nuwa Dora-i chu alo lungai man tat mai le achan chu u Diego an vandoi na to te po wang khan alo mang ang man hle a angai do na po kal thui man viau ma se Diego na thlem dam le nuwa angunin an kal na tur kong chu alo ko mu le ngal kalturan chua che chuan nayai le no pang te ba ka zong te kha kamilai le a hoten an lo man hmana heten lo man thei chan chu kamilai si halfing phakar zet wang kha ne rang mai ti chuan SolDoRaDo zon mu theina tur ber ngun kha Dora-i na ala buna motin kamilai na ban tam tir tuma mase Diego na lo buna wangin Diego ban zok chu tan sakan tumta mase ngunin alo chan him tlat awangin Dora-i ti lo chu kamilai a shwai veka Diego ipte an pai sak nuwa Dora-i po kamilai khama anor liam hok mai le ti chon hunte liam zelin khwa lo thima khama lum thla Dora-i po lo har vele toin athau nga la chuti lai chon kamilai ten au Diego te chu SolDoRaDo omna laman lo pan pui to that mai le mase Dora-i achung te le apute thu soi kha lo she chuakin te thanga Amazon ramwak thanga ni na map te lo po bo lo tur ni chia Dora-i chuan an che thiam pha hlawa inrin tong na le a hriat na zong manga malam pan tum chia chuan au Diego ipten pai sakko relo te nuwa va mu ngalin au Diego te chu va zong ngal apu soi angin vanar si te zui mek la chuan kamilai te phor be mek naya khan bakche lo akhlawa bakche man mani phor be na shwen che cha mek la chuan Dora-i po lo thleng ve chia kamilai thru shoi te pon puk chungin kalna lungpui ta la chu an lo mu fu ve hlau mai le chu wang chen kamilai te po an lom hle a mase Dora-i lo chet thu ta ga chuan kamilai le a hu te chu an man ve le ngal chu ti lai chuan an man mai pakhat chu nayai le anaw ten an lo chingfela kamilai si halpo chingfel turin Dora-i zong te chuan thei hlau mai le chumi hnu chuan puk chunga Dora-i le a thian te chu an lut vata mase kamilai le a thu shoi pakhat an lo lut ve le man tlat chu wang chuan Dora-i le a thian te chu an vadang le thaya chu ta chi chuan Dora-i pon an no pan lai tang ton mi ngai san kamilai chu TV laman en berle alo ngai san thin zia hrin hun ram chang nei thei hlawin hetiang ngai mai ma dang lam to chana zot tel nga la kamilai pon zep nei lo ni shelta TV lama tholai khan nikhachu khovel muwa the tomb of intikancha thanlung pu ka honga mase chunga an soi angin engrau malo omlo khawang khan na chan pha mi zong dem hloin kamilai chu Zawnna kon sang ding tlat mai le chuwang chon khamini tang khan aminga chatle thena kong un chun chu he SolDoRaDo zon mu hi ni ti shelein ti hian Dora-i ten an in chu le ta lo ni chu Dora-i pona hriat rualin a me phlawang chia anun hlui hlo to dana ko mu nga la chu chuan kamilai ril ru rap po ti huin
amitui lo luan chua pha SolDoRaDo amna lampan hawin Dora-i le kamilai te po an thok dun thei ta an kalkonga rang kachak tam tak omte anen sup sublai chuan Dora-i le kamilai ten kipu an ti mai shuchwal am zenei tak chu an lo chiar chianga SolDoRaDo an mu theinan kongsira rang kachak te chu an la ka lo thiang me lo mai le chuti rol chuan Dora-i le kamilai te thok dun chu audia go le nai te chuan makan lo ti hle a SolDoRaDo amna lai po hri to ma se an kal tlang thei si lo chuwang chuan kipu chu an vain thale a thilpek mangal lu thei an ni ti kamilai na hriat rualin an bula rang kachak te chu thleng lian puya chuan da vata a thu hruai pa chuan lo ui na samai thleng pakhat an da kha hnuah omzia nei ti an hmu thiam vata ti chuan thleng dang lo om thar piang te chu an da khat ngal zel angai mai le chuti lai chuan kamilai thu hruai pa an lo dan atuma kamilai nen po in sual phak nge nge in Dora-i le a thian te chuan rang kachak chu thlenga chuan lo da mol mola kamilai po chak lo zo ka thana du vak bik lo nge ne a thu hruai pa kapet sak chorin Dora-i te pon an lo tran pui nga la ma se thilpek da na thlenga no bang te khan lang thutin Dora-i tan an boi pui chunga rang kachak nen tlan chua lo tum hwal ma se khor khuru ma rang kachak nen chuan tlak pha zokin no pang te po chun chan chuak le thei hlowa ti chuan rang kachak om zong zong an pek vek hnuwa ala tok lo cheu mai la chu chu kamilai lo hre thiam ma sa ber hlawin Dora-i te ta na in hlan atum hmia an hlan hnuwa SolDoRaDo amna kongpo lo in do ngal chuti ro chuan dia go ngun bun khan khor khuru ma om kamilai kha azuk thang chuak vele no la an lom na samai ti chuan hu hawin SolDoRaDo amna pindan chu an valuta ma se SolDoRaDo chu alo om reng reng lo an beidon sup sup lai chuan ngun ro lun tur Dora-i chuan lo hmu fuin kamilai na ngun bun chu a ro luta an hu rei vuk lo a SolDoRaDo chu alo lang chuak ta ma se ngun bun tu ber kamilai na du thu sam ti puitlin nan SolDoRaDo man chu adu lo tlata achan chu Dora-i mi ngai san nula fel kamilai angkha ni le to anga an ngai to wanga ne chuwang chuan Dora-i chunga po kamilai chuan lom thu soi mol mola nai le no pang te chuan Dora-i te una kian zok ma se Dora-i chuan dil tur nei to lo thu soi tatlat mai le chuwang chuan udia go du thu sam ti hlotlin sak tumin Dora-i chuan SolDoRaDo chu adil ta adil angina udia go chu New York khopui lama na to dan zer turin kaune hlawa nai nen po ni thalein in de pupreng turai tiaminan in mangtha ato bera te te tanga komthin anaw Dora-i nen anin mangtha chia chuan an tap lek lek mai motoran tla liam hnuwa po Dora-i chu an hmu phak thlangin a udia go chu a bai bai char chara an hu re vuk lawa zong te na ip te hong chin tura a lo ti chia chuan a chunga a puma pek kha a lo om le tatlat mai le lekha lo in zia ka tang chuan audia go da ni ti a hre thiama ultim nge da thei tiro soi thei lo mai la Dora-i chuan a du ber zong hu thei zel do na ni ti a chiang mai hun man nuam le ajil main du chuan min lo follow ve do nia